motorina thlen chin kawng pawh hi a che khawp mai te pawh a te a diak em vek mai ni lei hmasa hi tui lianin a la hei hi khawtlang hmalakna siam that hle ani ti hian a chho lawnna tur lai hian a che ngal na scooty bak lo chuan kal ngei na vak lo ke hlir a kalna ani tawh ani heng hi chuan kan police te pawh hianin fur lai phei chuan raincoat nen ti hangin an mamawh an chawhmeh te pawh an zuk phur thin a ti kha hang tak phei khawp mai he kawng hi vaireng te khawtlang te pawh in a siam tha tura an duh leh an beisei ni hei motor tan puan kal ngei na an tawh lo ni a four wheel te nena kal te ni lo chuanin ti hian kan hmuh hian kawng hi a chet chho vek a nalin a motor tan an kal kha harsa em em a ramri hi chu buai thut thin te ani wangin intran pui vat theih ani dawn lo thil harsa tak ani chuan ki a kal ngai te ani wangin heng kan kawng lo sial tawh te hi a ai tha zawk a han thuam theih chu tha khawp mai ti hian a sir tawn tawn hi hmun phiah kuva huan te ani hlawm a lum khawp mai a thing hlim nuam deuh lai beisei in ti hian kan kal zel mai a hmun hi lam vet kawng hi an vet kual khawp mai a boruak mel tang hnai te si hi khawlum hnuaiah zirlai pawl te chuan a sam lam kawng leih thar enin kan an kal dawn ni a tihian mahni in tur tui te kan pai a tui vawt nen kal kawng a in tur tin hetiang kan hmuh hian khi kawng leih thar khi han en kan tum per chu ni hei hi Mizoram lam post ani a chuan kan an hawi phei chuanin tikung kan hnuaiah Assam police post kha a awm ve ani chuan hei ang kawng leih thar kawng leih thar vaireng te khua atanga lang chiang em em chu ni ta hei hi Assam police post pawh in an rawn lai ta ni hei hi khawchhiat wangin an chawl ri e an ti a
นี่hi Assam lam in khwar na kan an lut chho kan chia kan thang kan chuan hnuai kan ti kha ne ti hian then khat chu chawhmeh lei bazar ten an lo chhuak a mihring pawh an tam lo khawp mai tikhan an kawng laih chin kan an lut thla dawn chian ti hian post hnuai chiah hian kawng kha a rawn tawp a khawchhiat wang te a JCB chawl a nih hmel a tin lei tla hniam lai lei min lai kan tih te pawh kha an rawn thawm tha chung te pawh thawm that leh ngai awangin chung te pawh sawn rawn thawk chhuak leh dawn a nih hmel khawp mai ti hian kawng an laih hi vaireng te lam tang chuan lang chiang lo thei lo a chan chu hetia kan phei ding lam a lang lo lam hi chu a kham bung deuh vut vut awangin an ni tana kawng han laih kha a ngamawm lo ni a mual rem lam vaireng te lam tang a lang sar si a an lai lo thei lo ni post pan na ve ani a hei tin khu hu post tla fual deuh hlek kan tih kha nia hei với nhà MZP tên hết lại ai tang thì Assam tên công an lại nên vậy anh soi lại các anh rụt lỗ hay công hin lâu lại giao khúc mày ạ thì anh chuồn là mà chuồn công bín thì lại cần xem thấy thì mấy mà rồi chuồn lâu lại giao khúc mày hết thì lại hiện sai đèn thế ổm biết cả tin cần huống hiện số là mà chuồn công để cùng chuyến là mà anh lại tổ xa khao mà tất cả hiện còn lại thắt lẻ tin hay thì lại sipai duty police duty cái hi pathum an oma kan han zo ta ruwa sura wangin JCB te po an ho phota ron kal le don ani ruwa sur zo kong hi gan la siam thadon ani an tia chu tiang chuan he tilai huna hian na sam lam ten kutan lo thlak na sakhup maya he tilai MZP headquarters scholarship te sub headquarters bil kho thlir te le sub headquarters vaireng te ten kan kal ho ani vai te sei tuna hian tuna kan umna lai tak hi kha kan vice president sayang khanin an kong lai tharna chin an ta ti chuan kan hnunga son APK pakhat awma ti chuan Mizoram lampang kan hmalama son APK pakhat awm boka APK omna a inkara tak kong lai thar china hi kanom tina ni chu kong kha han focus lai tiam thì số ông bảo số Assam ram công rồi chẳng là còn ta chuẩn hết đi là làm dễ là hay là lấy miếng chuẩn là miếng làm bằng hiện lại thar ta cái chú vai hậu cái dọc khanin anh JCB tới ruột sura vai anh tháo hàn thuộc thì nó ruột sura rồi hiện live vel cũng na video nhà làm live vel thì anh xem thành là đồn nhiều tất cả này nên không bị cảm thăng lắm bằng kan ram nia kan ngai lampanga kan ding lampanga hianin tuna I video ina lan lampanga hianin Assam AP kem om boka chuan ke ni hemi tang dunga hianin kan om boka Assam laman om boka chu ka in om thel deuh ani tilai mun hi dama huan kan tilai khania aron tla fual khop me khulai kem ku he tilai atlang dunga Mizoram le Assam police te an hanin tlar zai zai na nuai fe ya Mizoram lam chunga Mizo pa huan ngai chunga kem khuti khona noma chang thing takin khu angai mom khop mai he kalkong te po hnum tha khop mai khuti lai a Mizo om te huan nei tu te po vawin
กูไล่ไหนอ่ะควรทิลเตโปลากันพัลโตแล้ววะสุดเตียงชวนเฮติไลแค่นั้นหลูรีกราบฟูทีนั่นดิ กันไว้เป็นต้นส่วนขั้นคู่ผู้ชันดำอ่ะหวนทันติขันต่อจวนอจุงขี้ไว้แรงตะคัวค่ะอันนี้ วัดละวัดละ หันเล็ดตัวสังขันคงเชียตะฟัวและหาตันดวงอันเจ็ดเวลไทยโดนเราวางอินคงเสียมฉันนานชุนจมเลยคันเนี้ยฮันคงอันในชาเวกโซลัมมุนดังคงปอในชาเรลว่ามีนี่ขัดแข่งจุงไทยตัวรวมมันไปกันตัวมาฉันคู่ไรกูกูดำมาผู้ชันดำมาฝนฝนไล่เบอร์กันไม่ขดลังปอยนางไงหมอจวลปุยเบอร์ข้านี่พอเขาโคตรละฝนฟ้าเด้อเลยค่ะจนเอฟเจ้ากล้องอะไรนะที่หัดลังรัวเจ้าโซกันลุยไอ้ลังลุยรวมข้านี่ตาสมีเปียลำมัวโซนั่นนี่จีนังกันนะคู่ไรกูอันเอกอินอังเวลและตุยปั๊มโคลแต่ปอนบุญนะตุยเคยมาตั้งใจปั๊มเทรนแล้วนี่กับฝนไล่ให้ไล่ที่ว้าวตาจวนไว้อันนี้มอลขัดมินไล่ที่มินแหล่นี่ให้ปอตุนปกขี้เลยโปโซนรัวต่ำจวนนี่เรียกเลยผมโดนให้ไล่บอลให้